kung khara tang chuan tharau thiang limam puina chu Pathian hnenah min dil saka min ti chak turin le ka chuap te chu thataka hnan thaw theina turin Pathian chu a awani ding rang chung chuan ka chunga za ngai tur le min mang chhun zom zel turin min dil saka akalta ni thil mak em chu ka tuk ver kaltlang pa chuan min lo tham sap zewa kha zan tang khan kanun chu ain thak thleng chho tan ta ni mun tifai tu tong trai ra kha ani theingem Khamizang khan kai kwang mix tai to nge kha ka icha ke mem maya Pathian chu ka zota chan chu tuma kabula anum thei si lawa lalpa kai kwang cocktail le kok min be theingem ting ka zota atu ka chuan mun tifai tu chu ron kal le a be ka ron kenga a be kena chuan serthlum pani kai kwang cocktail le koken khat hi lo oma Pathian in kan mamawh engkim a hria a hrelo ti duh chu an chak zong zong a hria kawngkhar atang chuan bag chu min ron pe a lo lut thei lo Pathian pek che mi kha atia ka thua ka aya Pathian chu Pathian ani thian tu ngai tu tu ani kan thim lo chori berhlin kan mamawh zong zong a hria ni ka fui du che ani vun hian chuan min mamawh zong zong a hria I thim lu du zong te chu a hria chandam turo pui berani Pathian in chunga thil ti thei hi da hniam lai suam che mun tifai tu kha in hriat kha kalom tak zet ani hei lo hu chuan Pathian lo ngai thla ke mang min ngei sakhi kalom tak zet ani Pathian nei to ho khan ama chuan an thak ro ni suat chu lo enang chu Iso Krista la shule la ho kha ka fui du chewa vanam enin han hoi chau te le thimlu le ti taksidin lal pa ka chunga za ngai ro sual ka ni tiang che sual nei lo thiam chang mang che Pathian mal som che se Iso Krista mo ne le tharau thiang lim thil ti thei hi lo riang che Chandam turo pe chu. Amen.